ole an ni pani hi tun tum chu in thlur bing ve rim rim chinila hei pukhiang oya lelal chan hi ma hi atira tangkhan anon tha chho dun ve khop maya amaro chu raunan sang chho tual tuala an mani a hianin in thla daru riuna an nei tlat in alang thaya raun masalam ho atir lampang atanga an hanin el chhouna kha an phalo an mani rim rima hian an phalo deuh hret hretem o ati thaya chu wang chuanin pakhatna ni tur chuan uluk zawka an in buat saya fiam thuan dap khom tam ngain kan ria an mani hi an lom om hrim hrima fiam thu an tling sa to a chu wangin fiam thu hi han dap uluk deuh hlek se chu pakhatna din hmuna ding thei tur chuanin theina chu an nei tho chuan kan ria amaro chu round nung ber an in ti si ga kha chuan an che chu ti viau chuan an thalo dawin kan ria a bikin helal chan hi ma phei hi chu ama hi fiam thu atling sa ama hrim hrim hian nui ache zia vel hian nui atiza a hei hi point tam tak pu ani kan ring hnala amaro chu ti lai chuan ama kan lom hrim hrim na pialama hian fiam thu anei that tho nga ya in ti siak na ani mio wangin tun anu nung bera khanin a fiam thu kha du thu sam lo kan ti a ama po a in buat sai thatok lowe mon chu o ti alang thein ka ria soi tur te khan hei cham lek leka amaro chu chan na hun ala na ya ama tan big phei hi chon chan sa tha me ma ama hi mi lom hlo ngal ania che zia hrim hrim hi chu wangin fiam thu han dap tha deuh hlek sela ama mi mal hrim hrim a fiam thu om sa mi tena an lom ama che zia hrim hrim mi ten kan lo lom to sa a hei hian tam takin avor to hrim hrima chu mi pialama chuanin fiam thu tlemin han dap uluk deuh hlek sela atan hi chon tlang pur na hun tha deuh mai anein kan ria chu wangin aron tangmar deuh hlek se midang khum thei turin theina anei ngei kalaring ani tin pukhiang oya bik hi ani po hi mi tong mang thiam deuh mai le ache zia hrim hrim po minui zat thlak deuh mai nin kan ria amaro chu ani po hi du thu sam han sei ta mai mai la anin ti siak na raun masalam ai khanin atol nung deuh hret em o di thaya raun nung ber anin ti siaka khan chu wangin fiam thu a uluk le zual ngai kan ria pakhatna din mun han lu thei tur po hian theina ama hen om ve thawa ama hi lo tel thang to anina hrim hrim awang po hianin ama hian fiam thu ti mai la mi puilom tam tak mi puilom hlo ani to a chu wangin tun an ma bak in elna lo om le tura po han tang le zeu sela ti chuanin ma ason le de ok thein kan ringa maro chu tran ulte a hlom view na chungin thai to pan chuale zual nga in ka ria an mani pani bi ka hian chu wangin ron in buat sai uluk hle sela an ni pani phei zu ka mi tran te an ni a chu wangin pakhat na ni thei ngei turin an theina le an thiam na ron dap khom sela ron phaulang sela ti chuanin pakhat na ni thei ngei turin du sakna kan hlan ve pa ani kan veng pa pakhat chuan vana pa hol tlo muk khat khu cheng khat thir hlir han nei mai la tin du thua sama vana pa hol tlo muk khat cheng khat thir chu atam view don ni in alanga poisa hi a lukhop maya chu wangin tuna anin ti siak na point hlotlin na tam tak char to ma se hlo cham lova anom theinan thai top han chua vele se ti kha kan thuron ve pa bok ani chu